Supreme Court thuchhuak angin Electoral Bond chungchangah SBI ten thuchhuah an la siam an la siam thei lo a, hei hi duh lovin Congress thalai leh Congress Mahila te chuan SBI kawtah Protest Day an hmang a, hemi chungchangah Zotawnliana, Congress thalai President i kawm lawk ang u. India ram hi kan hriat theuh angin democracy ram kan nia mipui lalna ram. Chuvang chuan inthlan chu thei tur hian party hrang hrang kan awm a. Democracy kan nih vang hian tunah hian party hi eng emaw zat an awm tawh a India ramah hian. Chung mite chuan in enkawlna tur sum an mamawh a. Chung sum te chu tun hma chuan membership fee te leh anmahni member te atanga khawnkhawmin eng emaw a tlema awm thei deuh te atanga khawnkhawmin tikhan an party in tunna nunna tur khan an hmang thin a. Amaherawhchu bjp a lo sawrkar khan India rama a lo sawrkar khan Sangni 70 khan dan an pass ta a, kan inhriang a, bjp a rawn sawrkar hma khan bjp khan helaia tute party emaw tih dan angin mi hausa leh company lian te khang ho kha a be tha em em a, khang ho nen khan tie an neiin inzawmna an nei a, chu chu. Bjp a lo sawrkar khan bjp a fund an chhun luhna tur khan hemi electoral bond scheme an tih hi an pass ta a ni bjp khan. Chu chu party tin te hian SBI ah hian account an nei tur a ni a, chuan. Chuta pawisa dah lut te chu hriat theih thin a ni a, a hma chuan amaherawh chu bjp a lo sawrkar takah khan bond hmang chuan a dah lut tu te leh pawisa pe tu te kha hriat theih lohin a awm ta a ni. Company tam tak, company lian kan tih tam tak te tax pe lo te leh a dik lo a pawisa la lut ten khami hmang khan bjp party ah pawisa tam tak te an chhun luh theih phah a, tunah phei chuan bjp party hi khawvela party hausa ber a inphah ta a ni. Chu chu Supreme Court in Hei hi thil dik a ni love, ITI, RTI, Right to Information Act, kalh a ni e tiin SBI hnenah March ni ruk hma a party tinte account a pawisa lut leh chhuak dan zawng zawng engkim Supreme Court a ni lo Election Commission a theh lut turin a ti ta a. Amaherawhchu chu chu bjp hlauh ber a ni tih kan hria. Bjp hian chu chu duh lovin SBI-a pawisa dah tu lian ber an nih hmang tangkaiin leh an sawrkarna hmang tangkaiin SBI hotute an hmin nge SBI hotuten Supreme Court ah hian hun an dil belh a, June ni 30, kumin June ni 30 sang ni 24 thleng hun pek belh an dil a Supreme Court ah SBI te hian. Amaherawhchu SBI chu kan hria a, India ram ah computerized tha ber te zing ami a ni. Ni khatah hian branch khat hian mi sing chuang account hian chinfel sak thei a ni. Chuti chunga hemi party party tlem te account chinfel nana leh an account statement siam nana thali chuang an mamawh hi thil mak tak a ni a. Hetianga an dil anga Supreme Court hian a phalsak a nih phei chuan MP inthlan hma hian bjp hian khawia pawisa nge an neih tih hi India mipuite hian an hre dawn miah lo a ni. Party dangin an ngam angin bjp hian a ngam ve lo tih kha ka sawi duh a. In MP in thlan hma a heng an account statement te hi kan hria India mipui te hian kan hria anih chuan bjp a mualpho dawn tih an hre reng. Chuvang chuan SBI hotute hun pek belh an dil a ni. Tin, he dan hi black money kan tih pawisa dik lo chheprelh nan leh tax pe tha lo te sorkarin a hriat thiam theih nana dan tha ve tak niin mithiam ten an sawi a. Tin, RTI Act ngaisangtute leh India hmangaihtute tan he dan hi a huat thlal awm em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Lo awm e. Tichuan hei Pu Hranghrima kan Secretary MPCC mi a awm bawk a. Ani hian India rama hei he protest day hi India ram hmun hmun tinah an hmang nge nia a hmunpui zual te ah chauh an hman tih kha hriat a va chak awm ve. Hriat thiam leh a leh a duhzawng te pawh hemi chungchangah kan hriat thiam deuh tur ang chi kha sawi thei seng a va tha awm ve. Le, ka lawm e. He program hi India ram pumpuiah ni ruk leh ni sarih tun thla March hian hman a ni. Niminah Delhi-ah te leh hmun hrang hrangah tih a ni a. A awmzia chu bjp a lo sawrkar hnuah hian Ambani te mi hausa tehna khawvel pumpuiah zaruk leh pathumna ni kha bjp sawrkar hnu kum sawm dawnah hian khawvela hausa te zingah parukna ni tawh a. Aw, chu chu India ram mipuite keini aia he ram hausa leh economic aware states chuan an hre vek a ni. Tunah Delhi an protest mek a, farmer te pawn hei hi an enghelh em em a, kan thlir thup a nih hi. Tuna hemi protest hi a lo irchhuahna chhan chu engzat nge Mizoramah keini ram teah phei chuan bjp a hman tur account ah pawisa lo lut dawn tih kan hriat duhna chhan chu hei hi a ni a. Engzat nge pawisa hmangin min beih dawn party dangte tih hi hriat loh reng reng a. Tin, hei hi black money tam tak luan luhna a ni a, khawi atang nge pawisa lo luh a, he pawisa hi tun nge pe tih kha hriat dawn lo a. Chu chu black money dik tak bjp an sawrkar tir a, kala dan a tih khan anmahni ber ber zawk hi black money hmang tangkaitute an ni. Khami ven nan India rama economist thiam tak tak te leh Central a Congress mi ten he thil hi practice dik thil dik lo lutuk a ni tih hria in dodalna an ruahman a, nimin ni ruk leh vawiin ni sarih hian India ram pumpuiah hemi thil protest na hi program nei a ni. MPCC in vawiinah kan nei a, engpawh ni se hei hi Mizoram mipui ten thil chinchang an hriat nan Hotute ruahmanna in tlem te kan han sawi fiah hlek a ni e, ka lawm e. A va lawmawm em. Awle, i kan Mahila lampang ngaihdan te pawh zawt ila, i vawiin atan chuan i kan interview hi thian tawh mai seng a lawmawm khawp ang. Awle.